Kathilton ziak tu zuala January boy sangni so matang khan ka thian pa nen aizol veng pakhata mi in lu in kan oma thingtlang lama kan ni awangin pol som pahni nulama hian zirna chhun zom zel kan du chuan aizol lama angai thina ni thingtang kut na thoka ezong tan chuan a haw takin a har sa ve thin khop mai hun rem chang kan neya piangin in hlona kan zonga a ha thak lo lamte a hna anom le nom lo lamte po a soi theilo lo pa ngai kan hmu theina ani hrim chuan kan hmu ang kan thok ani deuh ber ka thian pa po hi ke ni ang thowa kut na thoka ezong an ni a kan din mun a inang viawa kan pahni chuan a tul hna kan thok dun thina ni kan in lua hi mi in hnuai ani a asam type ani a thingphel chuat hnuaiah hian sil polin an kai chuak veka ma se in chung thom chu engemaw chen a hriat thei ani kan in chung pa hi sarkar na thok ani a zu a in na sa hle a tlai tin a ron rui ho zi a rui fu lo tum phei chuan an in haw na sa thei hle a rui fu lo tum ala tam jok zui an nu chuan dora neya khothim hnuah bak ina a hongai meu lova an fa te hi hostela le phailama le khazirin an om ni in an soi ompui meiche pakhatan neya chu an in ngak tu berani sangni som pakhat jun thla khan kan in chungpa chu internal bleeding awangin damdo ina a oma amboral zuita a chutia amboral atang chuan thilmak tak kan tong ta thin kan in lua hi atlom em awangin bedroom hran po a om lem lo kan khum hun na le chauka dai dan nan chuan puan kan zar mai thin zan khat chu ka thian pa nen chuan le kha kan zira kein khum lama ka zira hi kan in chungpa thi atanga thlakhat nu vel ni in ka hria chutia le kha kan zir mek lai chuan ka thian pa chu a room ngul hian ka hria atira chuan a room dervel mai ni tura ka ngaya a room reitak ema wang chuan ka ngai a thalowa hriata iwa room na save ti pa in puan zar chu ka kewa ka room reng lo nangma ani lova mi room kha ke chuan room lama room ang khan ka hria ati tamai keila chuan ka thian pa omna lama chi room ri kha ka hresi a mak kan ti dun ta hle mai ti chuan kan le khazir chu kan chhun zom le a room ri po chu kan hre chhun zom chuang lo zan kan han muwa kan in chung pa chu ka mitha a alang tlat maya muthil har sa ka ti khop mai zan rei tak thleng ka mu hil theilova ka muthil nu chuan engemaw hian min chem hara ka han hara ka meng chi achu ka hmai bula hian mi hring dum deuh mel se em mai hi alo kuna ka muthut chu ka rak thota ka thungal thuaya ma se mu zui tur a om reng lo ka thian pa chu anu hara enge a imu manga chedewa mi aron ti a arap thak lutuk ka tim maya ka thil mu chu kala soi du lo keipo chu kamu zui le maya ma se kamu hil theilo kamai mit chin lui po in ka har tul ni in ka hria ka har renge mo ka ti lai chuan ka lo mu hil le a kamu hil lai chu ama mu thei si lo hian min tung tho lupa hriata ka ti hluaya ka thian pa in min fiam ni tura ka ngaya kawa en chuan alo mutui em si a mak ka ti in ka hlau hle ani han ti vak ngai na ka hresi lova ka tong trai ta top mai mutpo muzui ngam lo chuan ka thu tarenga sana ka en chuan darli alo ri trep to a ka thut lai war ta thak mai zinga ka thian pa alo tho chuan iwa tho ma ve imu hlei theina nge aron ti a chuta chuan kala soi du chuang lo ka tho ma mai ani hi ka tim maya ani po in engma min zot zui chuang lo hemizan hian ka thian pa chuan ka ton ang deuh hi atong ve thunga ke chu ka mutui hle a zan ma salam ka mu that lo wang te po aniange ka thian pa mutui lai chu abenga tu ti hriat lo hian a khoya mi hring ti don chuan pangtiluma nei lo thirin min dep ang mai hian ka hria ati achang chuan a rizai sin lai te a the hlim saka achang chuan asama te po a kek bok ma se hetianga a buai lai hian a thom ka hremi alova ani la in min kai tho hre bok si a hlau tak chungin ama in a tuar tlok mai alo ni
zing kan han tho chuan a soita bor bora keipo in zan ma salama ka thil ton te chu ka hril ve boka heta tang hian kan hlau dun ta hle mai ama abang ma sa ho thin le ina ho ma sa zok zokin ei rong bol thin kha hetiang thil kan ton nu hi chuan ma nia om chu kan hre ve to a kan in ngak ram thin achang chuan in chungte ina le then om dora te kan in ngak thin ani ti chuan hun rei tak chumin ti boilova kan hlauna te po azia viau to zan khat kan mu chu ka bana hian min merwak maya ka har chiang khop mai atira chuan min merna hi asen wal kul nge a tlangwala pumpa chu tiang hlawa in lu han son ngot chu atlom thlak kan ti ve deuh boxi baka in lu tur man tlom deuh mu tur awan mawangin in lu tur dang po kan zong chuang lo tum khat chu ka thian pa hi a in hlo a ke chu ka hritlang khosi ka wangin na ka thok ve theilova ina keima in ka omani ka hritlang chu ka pik khop maya na chhok na ein ka mu a chuti lai chuan in chung nu chu arak ta chiam mai atap deuh tuau mai bok nen nuam sam vak lo chung chuan ka tlan chho wata ka han thlen chho chuan thu thlenga hian ka mu a ka sam hi engemaw hian a ron ke ka waka aw vak chunga ka thut chuan kan fridge bula hian palian deuh mai ka hmu ati a mel ka en po chuan a hlau hle ti chu ka hre thei ani engma ani lowang thil I musual vel mai ani chu ka han ti ol sam et na in ka hlauril ruviau ka ngai tu na po akal thui hle a kan in luana nei tu pa thla hi a hrang ani mayang em zu a in na sa si a an nu nen an in hau na sa hle box si a an nu ning lutuk hian azu in tura engemaw hi atel sakanga chumi awanga internal bleeding nei ta aniang a teka tiril ru a chutiang aloni chuan an nu chu a thlarau hian thlamuang taka om tir lova ti buai deuh reng atumanga keini thlengin kan buai pha ta aniang ti te ka ngai tu a ka ngai tu na chu anau pang sia hle in ka hre bokani kan in chung pa hi ni tin zan tina ka hron tur ni ta se keipo in ka hron reng pe ka ring lo azurui hi a phun chiar ema a thik thula a chesi an nu hi haw nge turemo a titlata pangai takazu a in tum chu tlem te ani aruya an nu lo holaya alo mu hil lovani chuan an in haw nge in ka hria chumi awang chuan an nu tan po a thlak hlel om lo hle ang ti chu thil chiang sa ani an nu hi an thil mak aton ve om kala hremi alova an om puinu po chu ka zota zandanga emo ni danga hetiang ang thil mak hi in tong to em ti in ka zota ma se engma an ton ngai lo thu asoya ani hian hlawviau se ama om pui turin min som deuh reng ma se poiti vak lo na ka nei a chan chu a mai fanga thareu phiana nupuya tan ni lo nunnom nana ka bial nu hanti maya chuan ka iai hran lo ama po in kan in nel viawa engemaw chang chuan an ina te po hian ka leng chho zeu zewani zan khat chu kan thian te ina kan lenga dar kuale achan ve vela kan ho a in kan thlen hnu chuan kan muzui ngal reipo kan lamu lo ti in kan in chung te chu an ri hluta an om puinu bok chuan trap deuh pur chung hian an thil hmu a hlau thu a soya ka thian pa nen chuan kan in ena kan chodon mi ka ti chuan hria ta chu ading hluaya akor hasok sokin akal zuya ka zui ve ngal bok in chung te in chu kan han luta an om puinu room chu alo dar nuai maya sitting room a chuan mit bui deuh luk hian a pi nen an lo thu duna hria ta chuan ngati nge pi engemaw hlau nei in va ang ve ati a in chung nu chuan hei duati hian palian ka hmu ati a hlau lutuka aron trap vak maya engtia han ti chi nge moni so a room te so adar nuai mai a han ti a hria ta chuan pi ngai lo lama lo ngai lo la kapu tha hian min tlo thina ni ka ring keini po kan mulai te min ti boya ka thian pa phei hi chu amulai atung thowa mi pa phei chu ni lovila kan in son dai to ang duati po hi atlo ve nge yani ka ring a han ti a in chung nu chuan awa mak ve mole keila in engma ka hre ve ngai si lova in rui chu ani em lo mo ala ti hrama pi kan rui wanga ni lo a tak takin kan tonga lom kalo ti ve thunga
in chung nu chuan ani chumole nga tingei choivat lova ko ran upa te po tong try turin kan so mai turania eng po ni se keiman tong try na hun kan mang shim shimange heng thla kan ti mai te hi mihring thla po an nilovang ram huai ho an ni ka ring ber min ti buai tur le min ti thai turin an lo in lar ni deuh berin ka hria a han ti a lau du to mi asu alo kal le chuan kal boro kan hlau lo che heta engma ti turi nei lo te lo ti ula azuam tur chewin omdu mi lo bok ula te ati a chumi nu chuan tong try na chu a hmang ta a enge mo chang chuan buai deuh zeu zeu chang te chu kan la nei thowa ma se hlau ena po kan en to lo an ompui nu duati nen hian heta tang hian kan in ngai zonga kumhni chung kan in ngai zong nge nge Champhai district lama oman ni a hmela tha in a fel hle a in chung chet le sekrek khoi po a pe khop mai an in chu a hna ber ani deuh bok nen a fai tha thei em ani duati po hian heta tang hian ti buai tu anei talovaniang engma a soi ngai talo keini po in han soi tham khop kan tong talovani